Zirlai pangana April ni 25 Sabbath chawhnu Bible zir dan chhiar turte Joana bung 15 chang khat atanga char riat. Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam lehzual nan. In hnena ka thusawi avang chuan Tunah pawh inthianghlim tawh pang a ni. Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah a in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, Kei pawh amah ka awm reng na chu chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Mi keimah a awm reng loh chuan peng anga paih chhuahin a awm a, a vuai thin. An fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. Hemi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. Marka bungkhat chang 35. Tin, zingah khawvar hma daihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. Chronicles pakhatna bung 60 chang 11. Lalpa leh a chakna chu zawng ula, a hmel chu zawng fo rawh u. Psalm 119, chang 500. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. Isaiah bung 50, chang 4. Mi hah tak chu thu a ka tih hahdam thiam nan Lalpa Pathian chuan zirtir te lei min pe a. Ani chuan a tuk a tuk tin a kai harh a, zirtir ten an hriat anga hre turin ka beng hi ka kai harh thin. Isaiah bung 55, chang khat atanga chang 13. Haw u, tui hal apiang teh u, tuiah te hian lo kal rawh u. Tangka nei lo te pawh lo kal ula, lei ula, ei rawh u. A ni, lo kal ula, wine leh hnute tui tangka pe lovin, a man pawh pe lovin lei rawh u. Chaw ni si lovah engvangin nge tangka in sen? Puar leh fanna ni si lovah engvangin nge intha in sen? Ka thu ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u. In nunna chu thil tha vah chuan hlim rawh se. In beng rawn dawh ula, ka hnenah lo kal rawh u. Ngaithla ula tichuan in nunna chu a nung ang. Tin, in hnenah kumkhaw thu ka thlung ang. Davida hnena khawngaihna tiam tlat te chu ngai teh, ani chu mitin tan thuhretuah ka ruat a, mitin tan hruaitu leh hotuah ka ruat a ni. Ngai teh. I hriat ngai loh hnam chu i ko vang a, nangmah hre ngai lo hnam chu i hnenah an lo tlan ang. Lalpa, i Pathian avang leh Israel ho mi thianghlima avang chuan ani chuan a chawimawi si che a. Hmuala awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, mi fel lo chuan a ngaihtuahna te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Ka ngaihtuah te hi in ngaihtuah te ni si lova, i awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi hi lei aia sang zawk angin Ka awm dan te hi in awm dan te aiin a sang zawk si a, ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah te aiin a sang zawk bawk a ni. Ruah leh vur chu van atangin a sur thin a, khi lamah khian a kir leh ngai lo va, lei hi a chawm zawk a, thil a to tirin a chawr tir a, buh chi thehtu hnenah buh chi a pe a, Eitu hnenah ei tur a pe thin. Chutiang bawkin ka ka atanga ka thuchhuak chu a awm ang. Engmah tih nei lovin ka hnenah a kir leh lo vang a, ka duh ang chu a ti zo zawk ang a, thil ti tura ka tirhnaah chuan a hlawhtling bawk ang. Hlim taka chhuakin thlamuang taka hruai chhuahin in awm dawn si a. Tlang lian te leh tlang te te chuan in hmaah hla an sa chhuak phut ang a, phul thing zawng zawng te chuan an kut an beng bawk ang. Hnim hling nei ni ai chuan far a to zawk ang a, buar ai chuan lenhmui a to zawk ang. Chu chu Lalpa tan hming thatna tur leh kumkhaw chhinchhiahna tih borala awm lo tur a ni ang. Changvawn, chutiang bawkin ka ka atanga ka thu chhuak chu a awm ang. Engmah tih neih lovin ka hnenah a lo kir leh lo vang a, ka duh ang chu a ti zo zawk ang a, thil ti tura ka tirnaah chuan a hlawhtling bawk ang. Isaiah bung 55 chang 11. I Bible neih hmasak ber i dawn tum kha han ngaihtuah kir leh teh. Naupang mai in a nih avangin i nu leh pa ten an pek che a ni maithei a. I puitlin hnuah nangmah ngeiin lehkhabu dawrah kalin i va lei pawh a ni maithei bawk. Bible i neihna chu eng anga rei tawh emaw, la rei lo emaw pawh lo ni se, bu khat aia tam pawh i lo nei maithei bawk a. Engtiang takin nge i ngaihthlut tih kha a pawimawh lai ber chu a ni a. I thil neihte zinga hlu ber, i roh ber nge nia Pathian thunung chu i chhiar mai thei tura awm reng avangin i lo ngaihlu hran lem lo zawk. Nitin regular takin i chhiar thei thin em? Khawi atang hian nge ka chhiar tan anga Pathian ka lo hnaih leh zual theih nan engtin nge ka chhiar ang tih tein i ngaihtuah ngai em? Martin Luther-a khan kum eng emaw ti chhung chu kum tin vawi hnih tal Bible ka lo chhiar chhuak ziah thin tawh a. Bible hi thingkung lian tak lo ni ta se, tin a chhunga thute hi chumi thingzar te chu lo ni ta bawk se, chung thingzar tin te chu dapin eng nge awm a, eng thil nge min pek theih tih hriat ka tum ngei ang tiin a lo sawi a ni awm e. Nitin Bible chhiarin hun i hmang ziah thin a ni emaw, i Bible kha lehkhabu chhuarah i kal hnan deuh reng zawk pawh lo ni se, Pathian nena Bible zir duhna hun tha zawk kan siam thei vek a ni tih chu thu dik tak a ni tho va, tun karah pawh hian tha zawka Pathian thu zir theih dan kawng thenkhat kan zir ho dawn a ni.